Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ka channel te mi lo subscribe sak a, like, share leh comment te mi lo pek sak theuh turin kan sawm cheu a ni. Dubai, UAE a inlan vawi khatnaah Laldinsanga hneh takin inhnek a thunun a, Ningani zan khan Crypto Fight Night ah unanimous decision a Qiu Ming Li a hneh rualin Pro Boxing-a khelh hnuhnun vawi li-ah ram dang boxer vek hmachhawnin a hneh vek a ni. Dinsangan a kut vei lamah na nei chungin Rame Dream Hotel-ah mittlung takin round riat chhung a khel tluan a. Thiamna leh theihna tuan ran leh kawng hrang hrangah Chinese boxer Qiu Ming awp betin round tin a la vek a, 80 72 vekin judge pathumin an chak tir a ni. April ni 25 khan a awmna khua Lungleiah inhnekin round rukna lai hall-ah technical knockout-in Filipino fighter Brain James Weil a hneh a. Zin chhuak nghalin ni ruk hnuah Dubai-ah fak hlawh takin a inhnek zui leh a, chutih laiin a kut vei lamah hliam te nau a nei vangin ding lam a hmang nasa hle a ni. Nikum November ni 30 khan kum 21 mi Dinsanga'n Bengaluru-ah WBC Youth Bantam title chuin round riat an inbeih hnuah Michael Dicardi Nelson Ghana a hneh a, kar khat pawh tling lo December ni rukah LPS Pro Fight Bantamweight title humhimin Aizawl-ah amah chotu Omega Lalramdina hneh mah se he inhnek hi professional a ni lo ve thung a. Kumin February ni 25 khan Bangkok-ah technical knockout hmangin Thai boxer Sarawut Jim Thong a lo hneh tawh a, pro boxing a khelh hnuhnun vawi hniah ram hran boxer vek hneiin professional huanga a inhnek tawhah tlawm nei loin tum 12 a chak zawnna a ni mek a, knockout-in vawi sarih hnehna a chang tawh bawk. Kum 24 mi Qiu Ming erawh Pro Boxing vawi 16 a khelhna ni tawhin a tum riat nan a tlawm leh a, vawi ruk chak tawhin mi pahnih nen an inhneh tawk bawk a. Round khatna chanve vel atangin Ramthar veng Lunglei tlangvalin rang taka hnek chhuakin a zawnin a nawr a, veikhawr anga khelin a ding lamin fuh takin a dawm lut a, inven lama insawr bing Quiming a kut dahna pelin a beng bulah a vai fuh fo bawk. Round hnihnaah Quiming chuan Dinsanga taksa a hnek sak a, Mizo boxer-in bei letin a ding lamin vawi li a dawm zawn a, a hnuai leh chung hnek zawn zuiin an kut chhuak a inran hleih ang bawkin a intam hleih hle a, Chinese boxer-in a chhang let hneh meuh lo a ni. Round thumna tirah Dinsanga'n a bekah hnek nghing lawiin vawi sawm chuang hnek zawn zuiin Qiu Ming hi a inveng seng lo a ni ber. Manny Pacquiao vanglai ang maiin WBC Youth Champion hian chi hrang hrangin a hnek chhuak tam hle a, Qiu Ming chuan tha taka hnek let nei ve thin mahse tluk pumpelh turin inven nan hun tam zawk a hmang a ni. Round lina Dinsanga'n a vei leh ding a chhuah zawn hnuah a ding lamin chiang takin a vei thleh a, chawl loin a chhaih buai zui avangin Qiu Ming chuan a ngilin hnek let ve mah se a langsar lem lo. Round ngahna thil awm dan a danglam lo a, Qiu Ming a inhawn laiin Dinsanga'n a hnek fuh hman zel a, a tawp dawnah chiang takin Chinese boxer bekah a hnek fuh bawk. Round rukna tirah Dinsanga'n na thama a hnek fuh leh nghal avangin Qiu Ming a inven nasat phah hle a, a ding lamin a hnuaia hnek hnuah a vei lamin a hnek zawn zui a, Chinese invenna pelin a beng bulah a hnek lut zawn thin bawk a. A hnek hneh hle a ni. Round sarihna Dinsanga'n hnek thluk tumin a tir minute khat chhung vel nasa lehzualin a nuai a, a tuar hle chungin fei takin Qiu Ming a ding tluan a. A khat tawka hnek let ve zauh zauh bak inveng chungin a tawlh kual a ni deuh ber a. Round hnuhnung berah erawh chet sual palh thei a nih vangin LPS Pro Fight Champion a inthlah dul hret a, na taka nur zui loin awmze neiin a hnek chhuak a, chuti chungin hnek tam zawk a la ni fan. A tawp dawnah Qiu Ming chuan chiang takin a hnek fuh ve thung a, um zuiin reilo te chhungin Dinsanga a tawlh hnung a ni. Hetia Dinsanga tawlh hnun hnu hian hun a tawp zui a, Dinsanga chu unanimous decision-a chak zawka puan a ni ta a ni. Kan sawi tawh angin Dinsanga hian Chinese boxer Qiu Ming a lakah kutna chungin a khel a ni a, chu mai chu a la ni lo. April ni 25 khan an awmna khua Lungleiah Filipino boxer tha Brain James Well a lo tuk zal tawh a nih kha. Kha mi tuma khelhnaah khan a ban vei lam chu a hliam a, hliam nei chungin Chinese boxer tha Qiu Ming chu hmachhawnin a chak zui leh ta tho a ni a. Kan hriat tur chu Dinsanga'n Filipino boxer Brain James Well a hmachhawn leh Chinese boxer Qiu Ming a hmachhawn inkarah hian ni ruk chiah a tla a. Ni ruk chhungin ram dang boxer tha ve ve pahnih a tuk zal thei a ni a, pui tak a ni. Dinsanga hian boxer anga a ngaihsan ber chu Manny Pacquiao a ni a, a chet ziah pawhin Manny Pacquiao a ang hle. A nek chhuak tamin mipui hmuhnawm tih zawng tak mai, attacking game chu khelh nuam tih zawng tak mai a lo ni leh zel a. Queuing nen an inkhelh lai pawh hian boxing a thiam em avanga hming lem an pek Morning Star tih chu commentator te pawhin an lam zingin an fak hle mai a. Hetiang ang taka khel chho zel a nih chuan World Champion pawh a la nih theih tur thu thlengin an sawi a ni. Hetiang taka kum naupang te ni chunga boxing a tui em em mai leh Professional boxing a luhchilh atanga a hmaa ding apiang a tukzal thei zel hian Dinsanga thiamzia a pho lang chiang hle a. Dinsanga hian Mizote mai ni lo, India a ti hming tha hle a, a chhuanawm tak zet zet a ni. A hmalam hunah World Champion a la nih ve ngei theihna turin Keini Beng Titlai Official Channel te chuan duhsakna kan hlan tak meuh meuh a ni.